PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA Bung somruk le palina ziak tu RT Hauzel choma chungot taite te thian dun an chol ha dam hnu chuan ron tho chuakin mai te han P5 pa chuan bual rang a chuan ngal chun ho po chu khoi lai tak ron thleng to ang mo a han ti chuan taite chuan an la ron hnai vai lo devania an thom ri wa ala re e mai kan tu thuan ei bang kha ipar le photila kan ngai chang don nia lo ti ve in cho chun chu an han bar sui le mol bual rang a chu ron nui chuak khukin tai te chuan a lo mel ngal vata enge ni inui ta khu khuk ni a han tia bual rang a chuan a eng dang lo ve thang zai kha i ten troi manem a han ti dai maya tai te chuan le ngot thina chu tiang zong in kamel reng lo a lo ti hluka nang chuan i lo bo thule pek to ani mo a han ti len ngal zata bual rang a chuan bo thute reng nang a mel tha e maya ka tong po ngam ngot hlei thei bik lo ti ve in an han nui dun le hoka an ril ru ha po a chok huai ta veang buar nuam to ka cho chu han barin an cho eila atui theina samai si an han in ti fel hnu chuan tai te chuan kan pahnia kalkha asong solhot chuang lova lo om ha dam la i peile san ria tur te lo boi pui mai la kein an chin kawangai chang nge chin khelova tong pong lo nga ngot zong adik ber lawang ti in a in siam mola bual rang a po chuan hial bik lo chuan a chan pual chu ne takati tum chuan chome zong turin a che chuak zui ve ngal zata tai te po chu an hnulama chuan kir le wangin mual thum zet aliam hnu chuan apia muala chuan thoma heta abeng khiat na a tharima chu tianga hla a thom po chu a he theia ni chau zoka chu ti ni su se zong mi hring pa ngai tan han khiat rual ani haulo an that nem ang a in an thom la chu a ring lem haulo le ngal nen kong ru chu an ron zo nge ani ti a he to boka mun dang han zo tur a om lem lo bok nen chu kong chu an la ron zo zel don ani mele man mo tak chuan akir le ngal para rei yak lova an chol na mun po chu a thleng le ta thuaya bual rang a chuan zo buang a lo zal zaramai a thau mel hle le ngala engei chanchin iwa mu theim a lo ti vata tai te chuan an ron nai to viawang tiro calcium hal mai te ang ti in an che chuak zui le ngal zata chun lama zong chedlak a har sadon sia chu wang chuan zan lama chedlak tumin an kal sau sawa thui fe an thlen hnu chuan tai te chuan helai a hian zan hun nga kila zan ria te bol te ang a han ti chuan chulai korte lung muna chuan an chol ta zo buang chu poin a thau thabok ne an hlim dun kheramai an zan ria rel vil pa chuan an ti dun bara bual rang a chuan ani lompa thang zai chu nu thaya ta na thui inwa me ve mo chu tai te mel ral pa chuan a han tia tai te chu angoi rawa chu ta kanula mu to a chuan ka thin lung dek ber tu alania ani tluka mel tha kha kala mu haulo chung pui nu loyero ala ma ka ti khop mai han ti in a mel po athu tak kheramai ani na taka zong tuna te hian aril ru a riak rengin avei ru rau renga za chu a thai ni tura aswang tuana a handa chin vel ringot po chuan a phal theimol lovani bual rang a chuan chu ti chu enga tinge perize mai lo ni inula a siam ta che khwal kar hla le ngal du hun huna in mu theila ani lo
an soidanin khwal lal fapa te hialin an rim thin an ti khamo ti in a thian pa chu amel aran maya tai te chuan ingai dana chuan anima na le ma se mangai na chuan pertar kher ngain ka helo ka mu dana chuan katana rin om ngein karing tlatani a han ti ve thunga chu tiang lam hlir chu ril ruti tholnan chuan soin bual ranga chuan khatiang nula mel tha dar choi te ang kha chu pertar lo chuan kei ka lo hlau thong via wasin a han ti chuan tai te chuan e khai hlau thong reng reng su chu tianga mirin om lovani chuan chung pui nuwa loi tlak ani lovani mai lo nui vur vur chung chuan lo ti ve in an nui hak hak reng maya khwa lo tlaya unaw mel hai hun vela chuan zanria chu bar molin an mani ron tu te chuan chulai mun chu an la ron thleng lova an ron thlen har an rin lova wanga lo in ma khwa po an ni renga zanria te an bar kham hnu chuan an chet lak dan tur chu an han rel dun le a phim khur taka chet laka zan ina atam thei ang ber tha tum tur ti in an hnulama chuan an kir dun le ta mual ni an kir le po in thom reng reng an la hrelo mak an ti in an han in en dun he ho malam pan chuan kalan siam sui le ta thui po an la kalma chuan an chak lokatang chuan silai ron puak thuai maya akal masa jok tai te chu malama abok rop mai chu ti rual chuan bual ranga po chu bok ve ngal ropin silai po chu aron po zui le ngal zata hlau thong fe hian tai te chu bok wa kapan hnain bual ranga chuan akea chuan awa vuana tai te chu ron in herin zoi te hian kong thanga hian kan walu thak lo zongin kan che fu don hau lo ti in dim te chuan kong thang lama chuan an wak thata raya an wak liam deuh chau ti a chuan an mani in muem ni thalin thangot ni ti in trong lang thom chu aron chuak zui ngala o mue mi pahni nge yan ni pakhat kha chu ka fu chiang mai ami zo pa ni om tak chuan alo tia chu ti ani te chuan bo zui ta cheu enge in la nga reng ni mi hliam tuar to le ngal enge in hlo a han ti le a an ron ri thangal buana kong an ron thlen thak chuan an han chian vela ma se ruang ebo mi hring emo an mu hau lo mai mak ti tak chuan an hoi ruai maya khwala athimin lam khat lo liam bak an mu thei bok si lo ne an kho mu po atoi tak kheramai an huai tu ber ni om chu ron thlengin khonge nguna imi ka thuk chu a han tia nang hi imit vai mai ni lo mo nui huk chung chuan a han ti suya ka hil cheu kha keiman thal ka thla ma chuan tu man thal thla lo tur ka ti kha han ti lungin nguna chuan kha pa kha ka ho reng ka kut zal nge tha ka du ani thian pa za chuwa ati dan mai ba ka kan thian te pathum ngot ni zan khan a that le ngal ne a lo ti ve le a ani chuan khonge I tha ve chu ani lo le that turin zui ta che thin rim fe hian an ho tu pa chuan han ti in nguna po chu angoi zui ta daya chuta khonge ka fu ain ti kha chu ania mei cherte han siam ula I han bi chiang te reng ang u kham lian a chuan han ti in mei cher chu an han lakai ngal sunga chutia an boi vel lai chuan tai te chuan an thlang deuh fe chu wak thleng to in tai te chuan mai chuan le khonge an hnung lama tangin hel kualila I han che tak te ang han ti in an hnung lama tanga beitur chuan an wak kual le ta ngala chet lak an thiam dun boka reilova an hnung lam po chu an thleng le ta thuaya ngal chun walte po mei cherte an han la kai ta ka chuan
kong dung vel chu han bi kwalin thisen far chu an muta chi amai hei hi thisen chu ani nge hi an han ti chuan ngu na chuan ka ti reng kha ka fu ka ti khamo chapo fe mai hian a han ti lung lunga ma se hei atak mu turero aom hau si lo hi han bi chiang le teu khoi lama nge an kala an ho tu pa chuan han tin then khat chuan an han bi chiang le dewa kong thanga hi an liam tha ani hi kan chui zui donem an han ti chuan an ho tu pa bok chuan chui zui ngal tur kan chua hau tur ani lo chu ti lo zong min ti buai reng don tlat lo ti vele in thang lama chuan an liam thlata dia heta po hi thisen a fare ni ma te hian a kai ani hi nang hi i ka fu tok lovani lo mo ngu na hne na chuan an han tia ngu na chuan a thim e maya ka na lai tak po ka hre chia lo ma se a hliam na hle ang a lo ti vele a an nu ma ai ma chuan thisen chu mu awol sam zoka an film khur e ma wang chuan an in zui thliai a an hnung lama mi phei chuan a hmalama thil thleng po chu an hre ve meu lovani e chu tia then khat kong dunga an laum lai chuan a then chuan an thleng thui hle to tai te chuan han kok zau zawin an hnung bera kal pahni chu khoi tura ruam man na han siamin an tol hnai zui ngal rau rawa karlova an bul chu an thleng le ta silai keng hola ahmalama in ring em in an kalvek bok nen an hnung lama mi te chuan chemtum an hu mani maya ma se mei cheran chit to hloma wang chuan tai te po chu an film khur kher mai nim phen zel chung chuan an hnai ve zela chu ta le thok le khata an zuan dun le tarop mai le na thel ro la chu atam bok nen thom di mahar sa in an ni la an lo tal ve khang lang bok si an ma ami te churon hoile tin dai lo an han tia ma se chang tu reng an om tak lawa chuan khai kan thian te hian be an tok ani chiang mai ti in an au zui ta chiama helama hian ti in trial zet mai chuan an au zui ta ru mai le ahmalama kal ho po chu phok fe mai hian an ron hoi kira an thian te au thom an han hriat chian ta ka chuan man mo takin an ron tlan kir ngal zunga khatia tai te ten an hnung lama kal pahni an han zuan zokha an rok hruian cha sak ngala ma se mani sahim na ngai tua ngai awangin an han talvel po chu an dom bet man bik to lo rang taka thole ngal vatin an tol bo zui ngal thuaya an mani nai tu te berla chu an lo hoi sen vak bik lo ne an hnung lama an thian ten be an tok nia an hriat na hmuna chuan an ron let mai ngam lo chu tai te pahni chuan an van nei pui ta hlawani an thian te ho an ron chua chho meu chuan tai te chu an lo tol hlaman to hle a konga an thian te pahni ruang lo let reng chu han bial lai lain khami te pahni nge kha an ni chia mai thin rim fe hian ngu na chuan han ti in a thin rim ti vak ngai na hre si lo chuan abul hnaya thing tuai te chu a han sa chora an huai tu ber chuan ngoi teu kan chet lak dan hi kan thak lo zongin adik don tlat lo kan hnulam le hmalam hnu ma bi turin mun hi a in thenila a thang a han ti chuan an in then ta sunga an hmalam chungu na ho chuan bi in an hnulam chu an huai tu pa ber kham lian a ho chuan an bi boka an hnula mu harin tai te la ngunan aron kana aban bula ron thoi thi na po thisen a chuak tari lo bok ne thisen farla chu an mu to bok si lo an hnulam la an ron kalna hnu ma chu a chiar ne in han thlur bing tur la chu awang kherra mai si ma se an film khurin an inveng ton ran mai hloma
bei po an buai thak to khera mai chuta taite chuan zoi sap mai hian silai kan man chuan kan omna kan khil ani hot mai don sia bo chil chi an ni ri bok si lo ne lungtum charila hlade uhle ka tangin kan vom mai don ya chuti chung po chuan be chan mu mal tak kan nei turani a han ti chuan an bul vela lung chu han dapin an char ta zung zunga nguna le a ho te chu an mu chiangin me cher ne na tang an ni boka taite te po du tokin an che thei don ni inala chu ta le taite te chuan kutum tiat leng long lung chu hum rau rawin an vom fur mai chu le nguna bek chu ri chorin atlu sop chiang khera mai bual ranga po chuan lo vom ve bokin me cher keng tu ber chu a me cher ken lai pai dar chuain a thal chiang kher mai le chu vele an au chu maya an me cher ken lai te chu an volum hal rok mai boka taite te thian dun la an tuan arang boka tum ti zet chu an vom man ta thova an vom chun la an hla lovin an hlat lua lo bok ne na tuar te rong thom nen chuan an rile ta chu mai ni thim zinga chuan lau le khur dar chung chuan thu in then khat phei chu le ya chuan an bok phek lat mai hloma an mei cher chu ti thim to ma sela taite a ero chuan la mu thein lungan han mang chu ti chi hle in a ria a thoma ring lovin khoi lama tanga ron chuang nge ti la ria ta har bok ne chu ti lai chuan pakhat hlau thong lutuk chuan au tuar chungin a silai chu taite te omna lam hoi chuan ron met puakin an mani ero aron zon lem lova a hlau thong mit vain lim thla a mu nge ni don ni chu ta zong midang po chu chi a in then khat la an lo tlan cherol ne chu tia mu le malan nei lo lai chuan taite chuan alung ken chu han vom le furin pakhat tlan lai tu khum taka chuan ari no chok maya malama chuan a bok khup chiang kheramai kham liana te ho po chu rang taka ron tlan let vatin an thian te ron tlan chebok nen chuan an insul pel zut mai hloma angai na helovin then khat la chu an tlan kir vele ngot mai poka chu tia an buai lui ta ka chuan kham liana le anau te ron tlan let le po chuan an mei cher ken lai chu an ti hlum zauta ma se taite chuan ala mu thei tlat mai si an mang ang kher mai le hun rem chang mu chuan avom le tol zel mai sia kham liana ber po chu amang ang tak zet to an ni la in an bul hlam khat vel bak mu thean nei si lo chu ti la in an mi te la chuan chu tiang zan thim hnuaya po chuan khua an mu thui thei hle ani ti la a he thiam chiang to hle mai bok si chuta in sa senga rana thae in thei ang in tol hnung ro ule han ti in ama po chu a tol hnung zui ngala chu ti chung po chuan hnung zang han rile dop thrin te an bek thoi thua ka lung ron thlok ri te chu an hrede ureng mai bok ne an wa han mang ang te reng em taite te pahni po an chaw ve to boka an zui tari lawa mun rem lai a chuan thu in thok an han la dun hala then tha chung chuan an han in en dun ang ren rona an hlim dunin an hlotling khat viau chuan an in ria mi engza chiange i thal mana bual rangan a han ti chuan taite chuan ka khe chialo somvel chu ni mai tura kangai nangjok a han ti chuan bual ranga chuan ka khiat chuan lo chuan panga chu ni in ka hrie lo ti ve bokin an hlim dun kheramai zing lama kan bi fia don nia ti in an thu chol tawang wanga thang zai te un au po khatia an mangai le du em buaina chum pui jing chuk mai kara taite te thian dun an han chuak ta kha pon lera chuakin an lo thlir ve rana an nu le pa te nen le ka puya tang chuan lo thlirin
ti thei nei ve chu an chak khera mai ma se ti thei la chu nei hek lo le an lo thlir ngot mai ani mi puin an hual tu mai te chu lau thong thakur zoi chunga lo thlirin an that thei mai don te chuan an ria thang zai chuan dar choi chu a han mer le ngat thina pa ber po chuan kan lal pa tak hi chu o lo ti ve ngutin an lal pa in an dik lo po thulova za chu ate atan ziala hai hlom hek lo tlangwal ho la chu in hor mupin thonga lei vir ang main an intel tup mai pok ne zan thil mani se me cher enga chuan an mu thei ve ruaya hun rei lo te in kom manin khatiang tlangwal du om lu tu kha mi hring chul chuaka hian an om thei me udonem ni ti in thang sai chuan angai tua zui wanga chan le mai tur anga a han ngai tua phei chuan atim sung thei hial mai mangai na in hlan tonin rin om tlat tur khan an in cha ve mol kha ania dam chunga rin om turin tiam thu po an in hlan ton nge ani kha angai tua na chu akal thui khera mai oi tlan ro tin aril ro man mole mang ang lutuk chu alo tong chuak hiala apa po chuan ron the kha in afanu chuan alo mangai hle don ani hi atiril ru ve hialani khodai lama an liam thleng chuan lo thlirin engtin tak om zelang mo tin an ngai tua zui rau maya chuta pa ber chuan khonge chin chang kawangai chang te renga nge enge an thil tum dan po hiat ve a thae tin a chuak zui takala kol hok lal ina chuan upatlanga lalpa le lalnu nguri chu an thutaya an fapa chu kal thei to in alo te kwal ve poka chutia te kwal lai chu upatlanga chuan han chai velin an hlim pui kheramai nu ber chuan ei rong bol pa in an ni thian dun chu zu alo thit le zau thin boka an lu po akai deuh cha to maya soi khe po chu an nei chiam to lem lo chuta voin zong a eng ti sia chu ni mo upa te an ron dik dak lo hle mai lalpa in a han ti chuan upatlanga chuan ani ngot take eng chu an hria ni mo bu ngut pa chuan alo ti ve boka an ti akal tluangin chu ti kara chuan kan thu danga lai chuan nguri nang po lo in pha hiam phot maila hetiang hi kan ni to ziala nang po ni hai lo hi mual pho thui zel ai chuan chongi chu la lut phot mai te ang u khai an chung ko din mun han ngai tua pui po in keinin kan ngai sak lo zongin upa chal ngura tan tak po a re om don e mai upa tlangan a han ti chuan nguri po chu kun nga in a mei tua thalai reng chu a chom tha chena lalpa la chu angoi tlat mai bok nen nguri tong hun a nga ka ni chi mai reingel nuwa chuan nguri po chu ron tong chuak ve in adikalom min ron po angai le mem ni chu tiang thila te chuan a thu ani mai alom chuak ro min ti po in ka chuak mai talong khatiang taka ti boi tu le har sat na siam tu kha kania min khonga ya wanga hetiang din hun tha chang thei hi ka ni ti po ka hai love ke chuan eng ti zong ma in ka dang hau hleinem ka lo ad lu tu wang zo ka ni him mel po ka lo chua lo ni a han ti chuan TAITEA le tlanga chu an in en ral maya chuta ni e lo hre thiam phot mai te khai rei tak ao mang ti po soi thei ani lova amual pho da la tal aron loi lu hi a fu zok ome lal ve me kholai fa nei ani dona chumi thoina atan chau tal po thae lo lung oi ram mai te upatlanga chuan han ti le in rang lama loi lua an in chung nge ya faring man turin an du ani an thian dun chuan ti dan tur chu an rel dun ngal bora
ama sa in hei khum ai lama hian thave deuh hlekin a khum tur kan do angai masa ani naktu ka ti ngal tur voi cha chi po ani to lo hi han ti in walu pa le tlangwal fel deuh te som ni se ti in an rel tu na zan lama po ama upatlanga le upabu ka chu palaya kal tur chuan an rel fel ngala engkim khetu upatlanga atel chuan a fel vekin lalpa chuan aringani tlang au pa lo loi lut chu upatlanga chuan tlang au pa upachal ngura te runa vakal tala zan ina kan lalpa in palaya ron tir done ti in vatho to khai a han ti chuan eng thulam nge ti po zo chiang lem lovin tlang au pa po chu aliam sui ve ngal sata upachal ngura te chung ko po zan ria barlai chuan ti nak nakin chongila kun hlei thei to hek lo le chuat lai thu thluang duai chung chuan cho chu barin upachal ngura chuan kha zan ina kan lalpa in palai ron tir don ani om khamo englam hoi tur nge ti la kan khrebik leilo in pachon do wate wa hil ve wat ula thang ti in zan ria chu an bar kham zui ta thuaya chongi po ril ru in kha buai takin englam hoi zo ka lo leng tur tak ni ang mo ngai dam min ron dil turin nge a ina min loi lu tur zo kin ni ang tiril ru in adu luat wanga che sual ma ni sela hetia naw ken em hi chu a in ring bik chia lo bok nen ma se naw hial a han ken ta ka zong ril ru ha renga omin a meya tal min loi du tak mo ti ngot mai chu angai tua thina amai ro chu soidun na hunero an nei ngai ta reng silo mani torin atuar ngot reng mai ani chutia thu thar han om tur chuan abeng po alu kher maya an cho eina te chu an ti fel zunga chongi po khumlama chuan alut bo ta daya pu chon do wate nu pa po churon thleng to in chung khat laina dang han pun viau tur an nei lem lo boka an ni pu chona te po an nam pui u na wa in vuan an ni maya an ni nam hi an khuwa hian an lo tam lo bok nen chung te ti tur dang vak po an nei lem lo wani pu chon do wate nu paron lu chu e khai lo thu to ti in meilum chu an lo kian sota pu chon do wa chuan avot ran lo ve ti chung chuan tap lam chu an ron bel ve ta thowa rei vak lova chuan upatlang ate po luka chuan ron ka in lu an ron dil sui ngala e khai lo loi lut mol ro u tia lo chon varin nang ni meu in lo lan tak chuni eng thil poi pang nge ni ta thun na ko mu pa chuan upachal ngura chuan lo ti kam tha in upatlang ate po chuan thun mun an rem fel zui ta thuaya chuta upatlang a chuan ole hei kan lalpa mevin min ron tir ta ka chuan zafa ka lu em wa chumsu ban em chumsu ti in kan ron loi lut ve roi mai ani ber hi kan thuron ken te hi min lo beng khon sak du em ang chumo a han ti chuan e khai enga nge kan lo beng khon lo wang le min han kam thot chin te reng ula mole beng kan lo chi khiau tur la ni upachal ngura po chuan lo ti ve in upatlang a bok chuan ni e kan khiat lan theu angin kan lalpa le chongpui te in kar chung chang hi heti hi kan ni ta duwa chu ania kan lalpa po in din hun tur te angai tu in a he thiam viau maya ani la in nuama ti lovin eng po ni se za po don lovin valeng roi mai te u in loi fin an rem ti hlau chuan ti in min ron tir ngot mai ani hi mo a han ti chuan an ngoi deuh thap hloma khum lama tang chuan chongpui le anaw chu lo in sikin eng tiang takin apa chuan lo changang mo an lo ti ru ve rau rawa chuta ba ber chuan o han thian kharin ani mo ni e
kan din mun hi adu om faran lo khop mai kan tlang wal te phei zong an zakin an mai po a wang lo hle maya tua lim po nuam an ti lo hial to zong ani e eng po ni se kan heti zo to si a han tang buai thei ziala kan ni lo ani ber hi mo in thu chu kan zo mai talong a han ti ban chata dik tak zong in an lalpa mei mai maya tang tur chuan an fanu hi an lo da chin ngai hau bik lova ma se an din mun chuan zirmiau to bik hek lo le mual pho thui zel ai chuan ti in tlom zoka an tang ani ta bere upa bu ka chuan ni e kan du dan diak diak hian thila thleng bil lovani hi mo alom om te kele chu tianga rem min ti sak thei zong in tlang rel soi tam pum pel nan in loi fin ran ni thei se ti in ke ni lam chuan kan du dan ani a nak tu khian chong pui khum tur po kan siam rum mayak nak ti pa in huai mai ni se tlang in min dem lo sela in tlan huai mai tha kan ti a enge mo in ngai dan le a han ti chuan upa chal ngura chuan pu chona chu a han mel arala ani po chu ron tong chuak zui ngalin ani mo ni e pa ngai tak po be sei chi la ni lo chuan le thuam chomero eng ual kan nei thei don lovani e a hun thu hla a po kan lalpa thua kan da mia mai e lo ti ve in an tlom na chuan upatlanga te pahni po chu a hne khera mai chuta upatlanga chuan ole ani chuan kan thu hon an lo ngai chang don sia kan wa ho thuai zo ka nge tin upa bu ka nen chuan an chuak dun ta ngala tai te le bual ranga po chu an thu dun ran maya tai te chuan zan po arei ta e kan bo zui le don lom ni a han ti chuan bual ranga chuan a thu hima an lo ka che khan a fu lo che em ni nang la kha i tlu top mai bok nen i thi ta mai mo ka ti manasin kha tiang ta ka hnaya tang khan eng tin nge i lu kha an thlo dar vek zok lo le nui kar chung chuan a han ti a tai te chuan a ningot mai ka van nei ani hei ka ban bula hian an ron kap thoya ding reng ta ila min ron ka fu tok an om ngei don sia ka van nei wang liao wani e a han ti a bual ranga chuan ni e nang hi zong tha thei po i lo ni lo wani hi ti in anui hak renga chuta bual ranga vek chuan an thanem box sia kan that seng don em ni reng a han ti le a tai te chuan tha vek zong an ngai lo to pang enge mo to kan tha le chuan thi hlavin an kir le mai long mo ti te zan in chu tem tal tha le itum te ang PIALRAL KAWNGKHAR thon lut ngau mayang o nui chunga lo ti ve in an che chuak le tanta tai te chuan tu na tang chuan thom chua lo kan tum don nia an thlen chin la kan khelo bok nen phim khur masak hi apoi mo bere han ti in an in zui le tangala an rin ai da in thom la chu are in ngal chun wal te chu an tong mai tlat lo ma se an phim khur zual sau thunga khoilaya emo an lo chang le khia wang ti hlau thongin phim khur chikimin an phim khur to ani toy te kalin thom ngai thla in an han ding le wang zela an phim khur thiam boka sakhira tlan tur ang mai in pen ni khata malaman chian ma sa zela kalla an kal sot lo ngiang e ma se che chul ai chuan phim khur chu atha zok ti an chiang dun e mani reife an kal nu chuan zoi deu taka in aw thom chu tai te chuan hria in bual ranga beng bula chuan thom ka hria nia a han ti sa malam pan chuan phim khur takin an kal le ta thom han ri le sat chu an khele thina an tlan dar kha an la in mu khom kim lo ti po chu an khe thiam ta chi mai
an awak ngam bok si lo nen an mang ang kha an tlan dar ve na sa boka in mu khom kim chu a har ve via vin arin omani tai te pahnih pawh chu an phuru hle maya chutia an tlat dar lai tak mai chun an chin a chak om bawk ani an thlang lama thawm risat sat a reng chu hria in tai te chuan chu lam chu a han kok wa bual hrang a pawh chu a lo bu ve nguta chumi te ron chhuah chho na tur vela an rina chuan kong ru chu zo phein mun rem chang lai a chuan an thu ta then mai le an thawm hriat pawh chu ron hnai ve zelin mi pahnih ai chuan an tlem lo ti pawh an thawm atang chuan a hriat theia an silai chu tai te chuan han ak tha in chempui nen in ring set chuan an lo chang ran maya tuibur muam da vela chuan an ron hnai to in bual hrang a poin an thawm chu a hre ve ta hial mai chu ta zet zong a phurin mel ma te tha zong a chak sakhaya ni boka anui ruvar vareng to mai ani an mi chan te chu zoite in an han in bele sara sar thina a topa zong an ngak chuak ta mi pathum an ni ti chu tai te chuan a mu ngal thuaya an ha in an tholop hlop mai hloma lau thong taka kalan ni ne an ma thina in alo muak reng ti reng an re hau silo chu ta le kong ru an ron chuang chuak hlol mai chu an lomin hei kong ani to hi awa han lom om em ti in an ha ve bok nen an mu han mai hloma chu ti lai chuan tai te chuan bual hrang a chu a chan pual tur han ko mu in pahnih chu ama chan puala ada thunga an tol hnai ta hriau mai le an mi chan te la chu an thla amuang ta deuh bok nen zoi te chuan ti in thom dang engma an hre bok si lo him taka chuak tura riak an in ngai to tai te chuan an hnai to khera mai an mani hnai tu te pahnih chu bual hrang a han ko mu in thok le khata an zuan ta sok mai le zuan pa chuan tai te chuan a chempui chuan pakhat sok chu han sat chorin rang em mai hian pakhat sok ron tho chua tum mek chu a han sat zui ngal zata bual hrang a pawh chuan abi tum zong a lo hne ve sal khera mai a phurin an mani tha tumaron zui tu zong adim lovin tha he na chete ma anei heklo asat non sia maya alubur po mu tlak meu ani om love tai te la a cherangin ami be te po chu e po ti man lek lo chuan PIALRAL a thon lut le tange a du tok te khati tak mai sa angai hleinem tai te an a han ti meu chuan bual hrang a poin ami sa lai chu a top ve ta rama han tho hamin kathin rim kan in hri thla devani han ti supin an han thu chol le te a tuna meu zong khowar ar khuan hun zet ani to midang kan zong le donem ni ti in bual hrang a chuan tai te chu a han thle kha tai te chuan ka hello le han be deuh tak zong a chak om viau na in hei khowar a hnai le viau to mai sia ril ru sen thiam po a har viau mai tladar te hi an la om khia ange mo chuni thui vak lo chu i han kal le chinang miang ti in an che chuak zui le ta ngala thi sen la chu an kai thang huam mai bok nen chol te chuan an han in hrunok noka an thi sen kai nal per pur mai te chu azia ve deve phim khur tak zel chuan an kala an pia korte chu kar lawa thleng phein thom hria tur la a om lo bok nen tuya lo om rem chang hlau boka an thi sen kai te chu han in silfa in tai te chuan ikiri mayang miang an mang ang ve hle ani don hi mo an tol la ang reng e mai a han ti chuan bual hrang a pawh chuan lo buk chhil ve ngatin an kir le taria
an in ngana hmuna chuan khowar dawna han ching zokin sawa tho ma ho thoma chuan an har le ngal thuaya zan lama an tal ha boka an tho chuak chu an han zi thala zo buang sa chu siam le in tai te chuan an om dan ka wa thli thlaya nge hetia kan thlamuan sur zongin min ron phok thut da nge a han tia bual ranga po chu alo bu ve muta ni zana an chet lak na mun lampan chuan akal zui ta ngala zan thum lai aliam to boka ngal chun kho chung lama po za chu apo chu azia ve to in tuna chuan apon chuak ve le pe to thang zai te chu arim le tatlut mai an ni la in lo nar ngam hek su le an be thalo ngam bok si lo an ril ru ni lo pui chuan an be tha ram renga tai te teang mi khwal kha an nei le a hlawa wangin a thei anga ranga thang zai chu nei nge atumru ta hle maya apa le lal pala khatia tai te ten khopona an hruai chu awang khan an thin rim na ala re hlei thei lova mai chuan khatiang mi hring khan min zana chete po nei lovin min man velamo tin an in ro sakuk reng mai bok ne chu ti lai hun chu wata thang zai chu nei lui mai za chu achuan adu to ani chu mini chuan thang zai te u naw po ram kal tumru deu an ni na in za chu achuan aron ngai ven reng bok ne ram hnuaya song ala om zual dona hria in an chua le ngam talova an puan bu chu an vong ta soka tu thuan bar kham hlota chuan za chu apo chu aron lang le ngal zat mai renga in chunga ron lupa chuan tai te chu han soi chia in dot la chu a phua bel na sa in a chan chin a hiat hau lo po chu dot a phua na sa khera mai kha pa kha an soi dan chuan a mela lo thapuak bok nen mei chelaka a hlei hle ni in an soya nula mai ba ka minu nen lam a matiam mi an ti chumo nau pang te e ti lo chuan son po pathum ngot a thak to e an ti le zel veinen mi soi dana tak phei chuan anei tu zong an la van duai hle don ani hi an ti ru sap mai nia mole ti in ama chu anui huk renga ole bung som ruk le palina chu alo top le ta a bung som ruk le panga na po min lo ngai thak sak le theu don nia